Simple English Mizo YouTube channel tang leh Facebook page reng vain chibai vek ule. Vawiinah pawhin nitina kan hman tangkai leh ngei ngei thei tur sap tawng kan zir ho dawn ni. Chuvang chuan he video hi a tawp thleng lo en chhuak la, he video hi en chhuak anih chuanin a hma aiin sap tawng i thiam ngei ngei anga i hriat loh te pawh i hre bel anga tichuanin eh i thiam tawh sa te pawh kha bel leh zualin i thiam dawn a ni tih ka tiam ngam che a ni. Chuvang chuan he video hi a tawp thleng lo en chhuak rawh aw. Awle tunah chuanin ka youtube channel hi ila subscribe rih lo chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la tichuanin mamawh tur anga i hriat i thiante hnenah pawh min lo share sak ve ngei tur chein ka sawm tak che che a ni. Tunah chuan tan nghal ang aw. Tuna video hmai hmuh te hi sap tawng i thiam duh nih chuan loh thei lova i thiam ngei ngei ngai te an ni. Chuvang chuanin pakhatna atanga palina thleng hi vawi hnih theuh ka lo sawi nga ka rualin vawi hnih ka sawi nah lo sawi ve lo rawh aw hman em. Let's go. Why are you in a hurry? Why are you in a hurry? Awmzia chu engvang nge i hmanhmawh viau a tihna a ni mai ni. Pahnihna I want to poop so badly. I want to poop so badly awmzia chu ka zun a chhuak tawh lutuk a tihna a ni mai ni. Number pathumna where is the restroom where is the restroom awmzia chu khawiah nge eh inthiarna a awm a tihna a ni mai ni. Number palina where is the toilet where is the toilet awmzia chu khawiah nge ek in a awm a tihna a ni mai ni. Hrethiam mai em? Umm tah hian restroom hi eh hei inthiarna sawina tan kan hmang thei a tichuanin toilet pawh hi kan hmang thei a ni mahse restroom tih erawh hi chu tlemin a polite deuh em aw ngaihthlak a nuam deuh em aw tawrh chuvang chuanin pakhat atanga palina thleng hi vawi khat ka lo sawi nawn leng a ka rualin lo sawi tum rawih hman em why are you in a hurry. Engvang nge hmanhmawh viau a? I want to poop so badly. Ka zun a chhuak tawh lutuk a. Where is the restroom? Khawiah nge inthiarna a awm a? Where is the toilet? Khawiah nge ek in a awm a? Awle tunah chuanin Mizo phat hi ka lo sawi nghah sap phat hi nangman lo sawi rawih hman em? Engvang nge hmanhmawh viau a? An sawi tha ve. Ka zun a chhuak tawh lutuk a. Sawi tha lutuk. Khawiah nge inthiarna a awm a? Kan sawi tha ve. Khawiah nge ek in a awm a? Umm sawi tha lutuk. Tichuanin a hmasa ang khanin min an zawt che nih chuan hetiang hianin i kawh hmuh theih a ni. A chungah chho ro nih chuanin go upstairs go upstairs a chungah a chhawng chungah chho rawh tihna a ni mai a ni. Tichuanin number parukna kawi rawh a nih chuanin vei lamah kawi rawh nih chuanin and turn left. and turn left and turn left tichuan vei lamah kawi rawh tihna a ni mai a ni vei lamah kawi lai te pawh kan tih ang chu ding lamah kawi rawh anih chuanin turn right turn right tih mai tur a ni pasarihna it will be there next to the third room it will be there next to the third room. Room thumna dawtah a lo awm ang tihna a ni mai ni. Next to tih chu dawtah tihna a ni mai ni. Bulah tih te pawhin kan sawi thei tho ang chu. Tichuan number pariatna which floor which floor which floor awmzia chu chhawng engzatna nge tihna a ni mai ni. Hetiang hi kan hman hun tur awm dawn chuvang chuanin eh kan bai hat tawp tawp a ngai a ni sap tawng kan thiam duh chuanin awle pangan atanga pariatna hi vawi khat theuh muang chang changin ka lo sawi ang aw ka rualin lo sawi tum rawh aw sawi rual ang hmiang one two three go go upstairs a chhawng chungah khian chho la entrance left tichuan vei lamah kawi la it will be there next to the third room room thumna dawtah a lo awm ang pariatna which floor chhawng engzatna nge awm a. Mizo phat hi ka lo sawi anga sap phat hi hnangman lo sawi la aw hman em a chhawng chungah khian chho la nih chuanin. Umm tha lutuk tichuan vei lamah kawi la very good anih chuanin room thumna dawtah a lo awm ang nih chuanin okay chhawng engzat na nge awm a nih chuanin. Umm sawi tha hle mai ka duh ber pakhat kan zawt ang che aw vei lamah kawi la anih chuanin. Eheu, hma va sawn ve. Tichuanin tuna i hmuh mek number pakuan atanga sawm pahnihna ang hianin eh an inbe chho leh ta. Pakuan atanga sawm pahnihna hi vawi hnih theuh ka lo sawi nga tichuan ka rualin lo sawi tum ve rawih hman em. On the third floor On the third floor awmzia chu chhawng lihna ah tihna a ni mai a ni. Hetah hian a chhawng kan sawi dan hi an ang lo nuk ta. Chutiang bawk chuanin British leh American ho pawhin an sawi dan hi an ang lo ta a ni. American ho chuanin entir nan in pakhat a lo awm ta a chungah chhawng pakhat a awm nih chuan ka kha eh chhawng hnih an ti ta. Mahse British ho chuan a chhawng A chhawnga kha pakhat chauh awm nih chuanin eh chhawng khat an ti mai ni. Keini teh engtin an sawi ve thin dawn Mizo karah pawh a sawi dan ang lo ka kha. Kei chuanin eh British lam dan kha a fel fai ka ti a, in pakhat a awm ta a chungah chhawng awm leh nih chuan kha chhawng khat ti mai ta la chhawng hnih ni loh hrim hrim ta ka ti ang kha maw. Tichuan number sawmna thank you for telling me thank you for telling me min hrilh avang ka lawm e. Sawm pahnihna don't mention it don't mention it Don't mention it awmzia chu sawi tham a ni lo tihna ni mai ni. Sawm pahnihna hetiang pawhin ka la sawi thei ni. You're welcome, you're welcome awmzia chu kei pawh ka lawm e tihna a ni mai ni. Hrethiam em? Awle, vawi khat theuh lo seng aw. On the third floor, chhawng lihna ah. Thank you for telling me, min hrilh vain ka lawm e. Don't mention it. Sawi tham a ni lo. You're welcome. Kei pawh ka lawm e. I thiam em? Mizo pha hi ka lo sawi nga, sap pha hi nangman lo sawi rem hman em? Chhawng lihna ah nih chuanin an sawi thiam ve. Min hrilh vain ka lawm e a nih chuanin okay. Sawi tham a ni lo a nih chuanin okay. Kei pawh le a nih chuanin kei pawh ka lawm e a nih chuanin Umm sawi tha lutuk. Tichuanin sawm pathumna atanga sawm parukna pawh hi a pawimawh em em a ni. Nurse kha i lo hmu ta damdawi in a i kal ta tichuanin damdawi lakna tur kha a hmun i hre lo ta tichuan hetiang hian nurse kha i zawt thei a ni. Hello nurse, where is the pharmacy? Hello nurse, where is the pharmacy? Awmzia chu, Hello nurse, khawiah nge damdawi dawr a awm a emaw damdawi pekna a awm a, damdawi lakna a awm a tihna ni mai ni. Chuan nurse chuan hetiang hetiang hianin a lo hrilh ta che a sawmpalina ang hianin go down from this step, go down from this step awmzia chu he step atang hian chhuk la tihna ni mai ni. Sawmpangana, you will turn left, you will turn left awmzia chu vei lamah i kawi anga tihna a ni mai nia tichuanin sawm parukna it will be there opposite the receptionist tichuanin it will be there opposite the receptionist awmzia chu receptionist hmatawnah a awm ang tihna a ni mai ni receptionist chu hemi damdawi inah te kan kal ta a hotel ah te pawh nih chu hemi min thil vel kan zawh fiahna hmun ang chi kha counter te pawh kan tih ang chu khatiang kha receptionist a ni awle sawm pathum atanga sawm paruk na hi vawi khat theuh muang changin ka lo sawi nga ka rualin lo sawi tum rawih hman em hello nurse where is the pharmacy hello nurse khawiah nge damdawi dawr a awm a. Go down from this step. He step tang chhuk la. You will turn left. Vei lamah i kawi anga. It will be there opposite the receptionist. Receptionist hmatawnah awm ang tihna a ni mai ni. Hrethiam em? Awle tuan chu Mizo phat ka lo sawi nga sa phat in nangman lo sawi tum rawih hman em? Let's go. Hello nurse. Where sorry. Hello nurse. Khawiah nge damdawi dawr a awm a? Ah, okay. Sawi thal tuk. He step tang chhuk la. Umm vei lamah i kawi ang an sawi tha ve receptionist hmatawnah a awm ang aw tha lutuk hetah hianin opposite hi inhawi tawn tih sawina ang chi hi a ni in front of tih chu hmaah a ni a entir nan ka hmai awm a nih ka hmai awm a nih chuanin in front of kan hmang dawn nih chuanin. Eh ka hawina lam kha i hawi dawn thlang lam ka hawi leh thlang lam kha i hawi ve dawn a mahse opposite a nih chuanin ka hmaah chuan i awm tho nga mahse eh ka hawi lohna lam i lo hawi ang in hma tawn khan kan hawi dawn nih chu thlang lam ka hawi nih chuan chhak lam i lo hawi nga eh in hma tawn kan awm dawn khatiang kha opposite an ti. Tichuanin sawm pasarih atanga sawmhnih pakhatna hi vawi thum theuh ka lo sawi leng a tichuanin vawi hnih ka sawi na ka rualin lo sawi tum rawh hman em. Tichuanin nurse kha I lo hmu ta. Nurse, I need this medicine. Nurse, I need this medicine awmzia chu nurse heng damdawi te hi ka mamawh a tihna a ni mai a ni. Tichuanin sawmpariatna Please wait a moment. Please wait a moment awmzia chu reilo te lo nghak lawk rawh aw tihna a ni mai a ni. Sawmpakuana Here are your medicine. Here are your medicine. Awmzia chu hei awi damdawi te tihna ni mai ni. Sawmhnihna, How much is the church? How much is the church? Awmzia chu engzat nge man niang tihna ni mai ni. Tichuanin 20 pakhatna, It is 3500 for all. It is 3500 for all. Awmzia chu a vai tan 30 leh 500 aw tihna a ni mai ni. Hrethiam tawh. Tunah chuanin vawi khat theuh ka lo sawi nga tichuanin ka rualin lo sawi tum ve rawh muang chang ka sawi ang aw nurse I need this medicine nurse heng damdawi te hi ka mamawh a please wait a moment reilo te lo nghak lawk rawh aw sawmpakuana here are your medicine hei awi damdawi te 20na How much is the charge? Engzat nge a man niang? Nih khatna It is 3500 for all. A vain sang thum zanga aw tihna a ni mai ni. Awle tunah chuanin tichuan tunah hianin Mizo part ka lo sawi anga sap part hi nangmah lo sawi rawih hman em? Nurse heng damdawi te hi ka mamawh a. Umm van sawi thiam ve rei lo te lo nghak lawk rawh aw okay hei awi damdawi te mhm tha lutuk engzat nge a man niang a vai atan 30 zanga aw. Umm ka duh ber pakhat kan zawh leh chin ang che. Engzat nge man ni ang? Umm sawi tha lutuk. Awle vawiina kan zir chu a bik takin hemi eh hmun kan zawhna kan hman thei tur damdawiina kan hman theih tur ang chi te a nia chuvang chuanin lo en nawn thin la i thiam tawh sa te pawh ni maithei ila thiam loh te pawh a niang. Chung zawng zawng te chu lo practice thin la tichuanin he video lo en nawn thin la tichuanin khami fakna ang chi kha min lo skip sak lo hram tur chuan ka sawm tak zet che a ni next video kan hmu leh dawn nia bye bye.